Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian Eldoria Lalram, Lalram mawi tak mai hi a awm a. Eldoria Lalram chu Lalram upa tawh tak mai niin chu Lalram chu a mawi dangdai em em mai a. Tlangsang mawi tak tak mai te leh ramhnuai hring dup mai te chuan hual velin an Lalram chhungah chuan lui lian leh mawi em em mai chu a luang ruih mai bawk a ni. Eldoria Lalram chuan thawnthu mak tak tak mai te leh magic thil dangdai tak tak mai te hi a nei teuh mai bawk a. A chhunga cheng mipuite pawh chu mi fel leh ngil nei tak tak mai te niin mitin chu an Lalram chhungah chuan inhmangaih tlang takin an cheng ho dial dial thin a ni. Eldoria Lalram chuan Lalfapa hmeltha leh ngil nei em em mai, huaisen em em mai bawk si Lalfapa Felix-a chu an nei a. A ngil neihna leh a huaisenna avang te, dik taka ro a relna avang te chuan an Lalram chhunga mipui zawng zawng te chuan an ngaina em em vek a ni. Lalfapa Felix-a chu tlangval thothang tha tak mai hi a ni bawk a. An Lalram chhunga Lal in ropui tak maiah chuan nuamsa taka awm mai mai lovin ramhnuaiah te a tei kual reng mai thin a. An Lalram chhungah chuan dik lo taka khawsakna te a awm em tih te enfiahin hmun tinrengah chuan a zin kual reng thin a ni. Mi rethei zawk te dinhmun te a ngaihtuah em em mai bawk a. Chutiang taka Lalfapa ngilnei leh a mite ngaihtuah em em tu Lalfapa an nei vang chuan Eldoria Lalrama mipuite chu an thla muangin an Lalfapa chungah chuan an lawm tlang thin hle a ni. Lalfapa Felix-a chu mi tha tak mai a nih vang chuan khawilai hmunah pawh chuan mite fak a hlu em em reng a. Chungkhat pawh pa pahnih hian a chanchin chu an lo sawi dun mek a. Pakhat zawk chuan a bula mi hnenah chuan, I lo hre ve em? Kan Lalfapa huaisen leh ngilnei tak mai chuan thingtlang khaw pakhata mite chinghne rual hlauhawm tak lak atangin a chhan him a ni. Kan Lalfapa hi chu a ropui ngawt mai. Chu khua cheng zawng zawng te chu thla bar em em a an awm laiin kan Lalfapa huaisen tak mai chu Khuaah chuan va lutin chinghne rual lak atang chuan mi zawng zawng te chu a chhan him ta vek a ni tiin a han sawi a. Pakhat zawk pawh chuan, Ni e, kan Lalfapa hi chu a huaisen em em mai bakah a ngil nei em em mai lehnghal, a ni ang Lalfapa kan nei hi kan van nei tak zet a ni. Nakin lawkah chuan khawvel ram pumpuiah pawh hian Lal ropui leh tha ber a la ni ngei dawn a nih hi, tiin a lo sawi ve a. Chutiang chu mite pawhin a chanchin an sawi dan chu niin Lal fapa Felix-a chu an Lalram chhunga cheng mi tu pawh mai chuan an ngaisang em em vek mai a ni. Nikhat chu Lalfapa Felix-a chu an Lalram chhunga hmun hrang hrang te a fan kualna lamah chuan huan mawi em em mai, dangdai zet mai hi a va thleng ta a. Chulai hmuna thil engkim mai chu hmun danga mi nen inang lo riauva hriatna a nei a. Chu huana pangpar mawi tak tak mai te chu ni engin a rawn chhun zawng te chuan an eng de ser ser mai a ni. Chulai hmun chu dangdai leh ngainat awm riauva a hriat avang chuan Lalfapa Felix-a chuan a kalsan mai thei ta lo va. He huan chu a mawi hle mai a, engtin nge helai hmun ang ramhnuai pilril tak maiah te hetiang huan mawi tak mai hi a awm theih zawk le? Dawi thilin a hual vel ang maiin mi ai kaihna leh mi hipna eng emaw tak a nei leh nghal. A mak reuh hle mai tiin amah chuan a tawng mawlh mawlh a. Chulai hmunah chuan mi tumah an awm lo ang maiin a reh hian a reh thiap mai a. Lal fapa Felix-a hmakti taka a hawi kual velah chuan aw zawi leh dam dap mai hian amah chu a rawn be ta a. Helai hmunah hian lo kal tur i ni lova chin. Ka nuin helai hmunah i lo kal a ni tih a hre chhuak a nih vaih chuan i chungah a thinrim hle dawn a ni tiin a rawn sawi a. Chu aw chu a han hriat chuan Felix-a chu a han hawi ta a, a hmaah chuan nula hmeltha em em mai, ama kum rualpui awm ang vel hi a lo ding a. Felix-a chuan chu nula hnenah chuan, Min hrethiam rawh, ka tihpalh a ni e, Lalfapa Felix-a ka ni a. Helai hmunah hian buaina chaw chhuah tuma lo kal ka ni miah lo ania aw. Chuan, nang tu nge i nih ve le? Khawngaihin min hrilh ve thei em? tiin a han zawt nghal a. Chu nula chuan, Ka hming chu Esme-i a ni a, dawithiam Morgana-i fanu ka ni e. He huanah hian ka nu nen kan cheng a, ka nuin a dawi hmanga anchhia a luh tawh vangin he huan chhungah hian ka nu tawk lo leh ka nu thinrimna hmachhawn lo chuan mite an lo lut tawh nih chuan awlsam takin an chhuak leh thei tawh ngai miah lo a ni. Chuvang chuan nang pawh hi ka nuin helai hmunah i awm a ni tih a hriat chhuah hma ngeiin rang taka i kal chhuah nghal vat a ngai a ni, a ti a. Lalfapa Felix-a chuan, A ni maw? A nih chuan nang pawh hi he huan an chhe dungah hian i tang tihna em ni? I nu khuah khirhna hnuaiah chuan i duhzawng pawh ti thei lo leh i duhna hmunah pawh kal thei lovin salbe ang maiin i awm tihna aniang maw? tiin a han zawt a. Esme chuan Lal fapa Felix-a hnenah chuan, Aw, ni e, ka nu chuan a magic hmangin khawiah mah ka kalsawn thei lohna turin min dang bet tlat a ni. Chutianga ka chunga tih chhan chu min hrilh dan chuan helai hmun pawn lam khawvel chu ka tan a him loh vang a ni a. He huan an chhe dawng chauh hi him taka ka awm theihna hmun awm chhun niin min hrilh a ni, a ti a. Lal fapa Felix-a chuan, Mahse, saltang ang mai i ni tihna a nih chu. Midangte ang bawkin he huan an chhe dawng pawn lamah hian kal chhuak a, khawvel mawina te, a nawmna te tem ve tur i ni thin. I nuin a chawi ang chuan he huan pawn lam hi hmun hlauhawm a ni reng reng hleinem. Hmun mawi leh nuam tak tak mai te, boruak thawveng tak mai te, magic thil mak dangdai tak tak mai te hmuh tur a awm teuh zawk asin. I nu in a sawi ang chuan a hlauhawm reng reng hleinem. Helai hmunah mahni chauha khawhar taka awm ai chuan midangte nena hlim tak leh inpawhtlang taka awm ho chu thil nuam tak a ni zawk reng reng bawk a ni, a lo ti a. Esme chuan. Chutiang chu ka lo la hre ngai reng reng hleinem. He huan an chhe dawng chhung atanga ka hmuh theih chin bak hi chu khawvel pawn lam thil engmah ka la hmu ngai lo va. Ka nu chuan he huan an chhe dawng pawn lam chu ka tan a him miah loh thu vawi eng emaw zat min hrilh avangin chu chu thudik angah ka lo pawm ve tawp mai a ni, a ti a. Lal fapa Felix-a chuan, Aw le, eng pawh ni se, he an chhia lak atanga i zalen theihna tur hian keima'n ka tanpui dawn che ni. Mi tu pawh hian kan nun hi nuam ti tak leh zalen taka hman hi kan phu chin. A bik takin nang ang hmeichhe fel leh ngilnei em em mai, zaidam tak mai leh nghal phei chuan i nun hi hlim leh nuam ti taka hman ve hi i phu tak zet a ni, a ti a. Esme chuan, Aw le, ka lawm hle mai, Lal fapa Felix. Nangmah chauh hi min tanpui duhtu awm chhun leh mi huaisen tak mai ka tun awm chhun i ni chin. Mahse, ka hlauthawng a ni. Ka nu thil tih theihna chu a chak em em a. Chuvangin tuna kan thil tumte hi a lo hre chhuak a nih vaih chuan eng thil nge i chungah hian a tih duh ang ka hre lo a ni. Min tanpui i duhna vang chuan i chungah ka lawm em em a. Mahse, keimah min tanpui i tumna lamah nangmah chungah thil tha lo tak a thleng palh ang tih ka hlau hle mai, a ti a. Lal fapa Felix-a chuan, Anih chuan i nu chuan kan thil tih tum hi lo hre chhuak ngei rawh se. He hlauhna hi i insalbeh tir reng hi ka duh lo a ni. Kan pahnihin kan tang dun ang a. Salbe i nihna atanga i zalenna tur hian theihtawp kan chhuah dun dawn alawm. Chuvangin lungngai reng reng suh tiin a lo hnem a. Esme chuan an thil tum chu a nuin a lo hre chhuak palh hlauh a nih chuan A chungah pawh thil tha lo tak a thleng palh thei a ni tih hrilh hre lawk mah se, Felix-a chu tlangval huaisen tak mai a nih vang chuan a thil tih tum chu tih tlang a tum ta tho a ni. Chuta tang chuan Lal fapa Felix-a chu nitin chu huan an chhe dungah chuan a kal ta ziah a. Esme nen chuan an pahnih chauh chuan hlim taka titi dunin an duhthusam chungchang te, Esme-i zalenna a neih hun tur te sawi dunin an nitin nun chu hlim takin an hmang dun thin a. Nitin an han inhmuh takah chuan an pahnih chuan an lo inpawh zual telh telh a. An inngainatna pawh a ni telin a lo thuk telh telh bawk a. Nikhat chu hlim taka an titi dun lai chuan Lal fapa Felix-a chuan Esme hnenah chuan, Esme, engtik nia emaw chuan he huan an chhe dawng pawn lamah hian kan pahnihin hlim taka lengkual dun velin tunang hian nuam ti takin kan la titi dun dawn a ni, tiin a han sawi a. Esme chuan, Lal fapa Felix, rin che hi ka duh hle mai. Mahse, ka nu thil tih theihna hi thil dang zawng zawng ai pawhin a chak zawk a. Chuvang chuan keini han do dal theih chi zia zang niin ka hre lo a ni, tiin lungngai takin a lo sawi ve thung a. Mahse, Lal fapa Felix-a erawh chuan a thim zawngin thil engmah chu a ngaihtuah duh reng reng lo va. Esme hnenah chuan an beiseina chu engtik nge emaw chuan a la hlawhtlin ngei tur thu a la hrilh fan fan thin a ni. Amaherawh chu Esme-in a lo hlauhthawn ruk ang nge chuan dawithiam Morgana-i chuan a fanu Esme leh Felix-a te an inhmuh ruk thin chungchang chu a lo hre chhuak ta a. A thinrim em avang chuan an bulah chuan va kalin anmahni chu a va hmachhawn ta a. Dawithiam Morgana-i huan chhunga a lo luh ve ve leh chuan boruak chu a rit nghal ruih mai hian a hriat a. Morgana-i an han hmu thut mai chu Esme leh Felix-a chuan an lo beisei loh em avang chuan a chhawng dun hle mai a. Morgana-i chuan Lal fapa Felix-a hnenah chuan, Nangmah hi ni maw? Lal fapa mawl tak mai, ka hnen atanga ka fanu Esme-i lo bo thei tur anga lo inngai chu engtin nge ngaihtuah pawh i ngaihtuah ngam zawk le? Engti kawng mahin ka fanu hi he huan an chhe dawng atang hian i hruai chhuak thei ngai lovang, a ti nghal tawn tawn a. Lal fapa Felix-a chuan a lo hlau duh bik lo va, Morgana hnenah chuan, Mahse, Morgana, i fanu Esme hian zalen taka nun hman ve hi a phu chin. Mi tu pawh hi dawi hmanga sal ve theih an ni bik reng reng hleinem. Chuvang chuan i thil tih hi a dik lo a ni, tiin a lo chhang ve a. Morgana chuan, Tlangval, nang hian dawi chungchang emaw? Ka thil tih chhan hi engmah hriat i nei reng reng hleinem. Ka fanu Esme-i helai hmuna ka dah rengna chhan chu he huan pawn lam khawvel boruak chu a tan a him lo a ni tih chiang taka ka hriat vang a ni e. Chuan nang hi he huanah hian a ruka lo lut ruhin ka fanu hi nitin mai i lo inhmuh rukpui thin avang hian i chungah thil tha lo tak mai ka tih a ngai dawn ta nih hi tia sawiin a dawi hmang chuan Lal fapa Felix-a chu milimah a chantir ta daih mai a ni. Esme chuan a thil tih chu chut leh turin a nu chu a lo ngen chul a, Ka nu, khawngaih takin hetiang thil hi ti lo hram tih, ani hi ka hmangaih achin. Khawngaih takin i dawi hi chut leh rawh. Hetiang thil hi ti lo turin ka ngen che ni, a lo ti lawm lawm a. Morgana-i chuan. Hmangaihna hi thil a thlak mai a ni e ka fanu. Hmangaihna chuan kan mitte a ti del a. Hmangaihna hi inbumna thil vel mai mai a ni a, a tawpah chuan rilru natna leh lungngaihna chauh min thlen thin a ni. Chuvang chuan i hmangaih a nih pawhin bansan nghal ang che, a lo ti a. Esme chuan a nu hnenah chuan, Ni lo ve ka nu, nangman i hresual zawk a ni. Hmangaihna hi inbumna leh chhiahna thlentu ni lovin chakna a ni zawk a ni, tiin a lo sawi ve thung a. Amaherawhchu. A nu hnenah chuan a theihtawpin chutiang chuan sawi mah se, a nu mizia chu a hriat chian em avangin a nu rilru chu a hmin thei mai dawn lo a ni tih chiang takin a hria a. Chu bakah a nu dawi thil tih theihna chu a chak em avang chuan amah a han hneh theih chi zia zang a ni dawn lo a ni tih chiang taka a hriat avang chuan Chulai hmun atanga hla deuh tak mai ramhnuaia cheng dawithiam hnenah chuan a tanpuina dil tura kal mai thain a hre ta a ni. Tichuan, a nuin a hriat chhuah hlau em em chung chuan Anchhedawng huan atang chuan a rukin a kal chhuak ta a. A hma kha chuan a nu chuan Anchhedawng huan pawn lam chu a tan thil hlauhawm tak a ni tia a lo hrilh thin avang khan kal chhuah luih tum ngaihna pawh a hre ngai miah lo va. Mahse, tunah chuan Felix-a'n a lo hrilh tawh vang khan a hlauhawm lem lo a ni tih a hriat tawh vangin a kal chhuak ngam ve ta a ni. Esme-in dawithiampa chenna hmun a va thlen chuan dawithiampa chu a in tereuh te mai pawnah chuan lo dingin Esme chu a lo nghak ran tawh a. A chhan chu a thil tih theihna hmanga Esme chu a lo kal dawn a ni tih a lo hriat lawk sa tawh vang a ni a. Esme-i a lo hmuh rual rual chuan dawithiamnu fanu Helai hmuna i lo kal chhan chu i nu dawite sutir tura min duh vang a ni tiraw? tiin a lo zawt nghal a. Esme chuan a hnenah chuan, Aw, ni e, i tanpuina dil tur che in ka lo kal a ni. Ka nu chuan ka mi hmangaih em em mai chu milimah a chantir a. Mihringa a lo chan leh leh theihna tur atan chuan eng thil pawh a tan tih ka inhuam vek a ni. Khawngaihin min pui hram rawh, tiin a ngen ta a. Dawithiampa chuan Esme hnenah chuan, I nu dawi hi a chakin thil a ti thei em em a ni tih ka hria a. Mahse, hmangaihna dik tak chu dawi thil tih theihna ai pawhin a chakin thil a ti thei zawk a ni. Chuvang chuan Esme, hei hi lo ngaithla teh. Tunah hian i hmangaih hnenah chuan kal ta la, a hnenah chuan i rilrua thil awm zawng zawng te engmah zep nei lovin thu dik tak chu a hnenah i puang chhuak vek tur a ni. Tichuan i hmangaihna chuan thil mak tak mai rawn thlen tirin i hmangaih chu an chhia lak atang chuan a lo ti zalen thei dawn a ni, tiin a lo hrilh a. Esme chuan dawithiam hnenah chuan lawmthu a sawi a, tichuan beiseina sang tak nei chungin Felix-a awmna hmun lam pan chuan a kir leh ta a ni. Esme-in Lal fapa Felix-a awmna hmun a thlen chuan a rilru chu hlauhthawnna in a lo khat a. A thil tih turah chuan a hlawhtling lo palh mai ang tih hlauhin a thin chu a phu zawih zawih mai a. Mahse, a thil tih tumah chuan hlawhtling ngei inbeisei chung leh a eng zawnga thil thlir tlat chung chuan Felix-a lim bulah chuan a han ding ta a. Felix, ka thusawi hi i lo hre thei a nih chuan nang hi ka rilru zawng zawng neitu i ni tih hi hrilh che ka duh ni. Kan inhmangaihna hi an chhiain emaw, dawi thilin emaw, eng thil tih theihna mah ina a then hran theih a ni lo a ni. Chuvang chuan, khawngaihin ka aw hi i hria nih chuan, dawi atang khan lo harh chhuakin mihring pangaiah lo chang let leh ang che, tiin a han sawi ta a. Chu a thil tih chuan Felix-a chu an chhia lak atang chuan a chhuah zalen lo palh ang tih hlauhrukna a neih tel bawk avang chuan a aw te chu a khur ru der der a. Mahse, a thinlung chhungril ber atanga thinlung leh tih tak zeta thu dik tak Felix-a a hmangaih zia leh an inhmangaihna chu then hran theih a nih loh thu te a han chham chhuah ve leh chuan thil mak tak mai hi a lo thleng ta a. Felix-a lim chu rangkachak rawng thil eng em em mai hian lo tuam velin Felix-a lim te chu a rawn khi tan ta a. Tichuan, reiloteah chuan Felix-a chu a nihna pangaiah chuan a lo chang let leh ta a ni. Felix-a chuan Esme hnenah chuan, Esme, tunah chuan i hmangaihna in an chhia lak atangin min chhuah zalen ta e. Ka van lawm tak em? Thihna ai pawha thil duhawm lo zuk, milima ka channa atanga. Min chhuah zalentu i nih vang hian i hnenah hian engtiang taka lawmthu sawi tur nge pawh ka hre lo zawk a ni, ka lawm hle mai, a ti mawlh mawlh a. Esme chuan hlim taka lo nuih var var chungin, Ni e, kan inhmangaihna in anchhia chu a sut ta ni hi. Anchhia leh dawi thil tih theihna zawng zawng ai pawhin kan inhmangaihna hi a chak zawkin thil a ti thei zawk a ni. Chuan maw Felix, i tan chuan kha aia harsa zawk pawh eng thil pawh tih ka inhuam vek a ni, a lo ti a. Chutih lai chuan an piah lawka thingkung phen atang chuan Esme nu dawithiam Morgana-i chuan a lo thlir ve reng mai hi a lo ni a. A fanu Esme leh Lal fapa Felix-a te inhmangaihna chu a tak tak niin inbumna lam reng reng a tel lo a ni tih te chiang takin a hrethiam ve ta a. Hmangaihna chu thil tha lo leh inbumna Rilru natna thlentu mai ni anga a lo ngai thin chu a ti dik lo a ni tih te tunah chuan a lo pawm ve ta a. Tichuan, Esme leh Felix-a te bulah chuan a va kal a, Esme hnenah chuan, Ka fanu, he huan pawn lam hi chu i tan him lo anga ka ngaih tlat thin avang khan he huan chhungah hian khawhar leh mal takin ka lo awm tir reng thin che a. Mite hi bum hmang leh mi rilru tha lo tak anga ka lo ngaih vek vang a ni bawk pakhat a. Mahse, Felix-a helai hmuna a lo lan hnu leh in pahniha in inhmangaih tawnna te ka han hmuh tak hnuah hian ka ngaihdan te chu a lo dik vek lo a ni tih chiang takin ka hre ta a ni. Helai hmun hi chhuahsan miah lo tura hrilh che in ka khuak khirh thin che a. Mahse, hmangaihna dik tak chu tihchhiat thei emaw, thunun theih a ni lo a ni tih tunah chuan ka hrethiam ta e. Chuan, he ka khuahkhirhna che lak atang hian i zalen ta e, tiin a rawn sawi ta a. A nu thusawi chu a lo beisei lo em em a nih vang chuan Esme chu a lawm hle a. Morgana-i chuan sawi chhunzawm leh zelin, Chuan ka fanu, he tlangval, Lal fapa Felix-a hi i hmangaih a ni tiraw? Tunah chuan a rual hian a hnenah i kal ve thei ang. Malsawmna ka hlan a che. In pahnih hian nupa hlim tak mai niin in dam chhung hun chu hlim takin hmang dun ang che u, tiin mal a han sawm zui leh ta nghal a. Esme chuan a nu hnenah chuan, Ka lawm e ka nu, hmangaih taka min lo enkawl thin avang khan i chungah ka lawm tak zet a ni. Khauh taka min lo enkawl thin le. Huan pawn lama ka kal chhuah i phal ngai reng reng lo te kha min hmangaih vang leh ka himna tur i duh vang a ni tih tunah chuan chiang takin ka hre ta e. Nang pawh hlim takin lo awm ang che. Chuan kan lo tlawh fo thin dawn che nia, a ti a. Tichuan a nu nen chuan an inmang tha fel hnuin Lal fapa Felix-a nen chuan Eldoria lalram lam pan chuan an kal dun ta a ni. Eldoria lalram an thlen chuan mipuite chuan an lal fapa chu hlim takin an lo lawm a, a nupui tur a lo hruai hawng a ni tih te an han hriat hnuah phei chuan an lo hlim em em a, nasa takin an lawmna te an lo lantir a. Tichuan, Lal fapa Felix-a leh Esme chu Lalina chuan ropui taka inneiin, an dam chhung zawngin hlim takin an awm ta zel a ni. Awle, tunah chuan Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Psalm number palina, chang rukna atanga chang riahna thu hi kan chhiar ang e. Thatna reng reng tuin nge mi hmuhtir ta ang le? Titute chu tam tak an awm. Lalpa, nang ngeiin i hmel eng khan mi han en ang che. An bu leh an uaiin lo hlawk chang a, an lawmna aia lawmna nasa zawk ka thinlungah hian i awm tir a. Thlamuang takin ka mu ang a, ka muhil bawk ang. Lalpa, nangmah ngei hi a ni, mahni chauh pawha him taka mi awm tir thin hi ni. Pathian neitu nih hi a hahdam thlakin a thlamuan thlak a, hun harsa ah te, mak anna hmunah te, natna karah te pawh min thlamuan thin tu a ni a. Pathian nen chuan buaina leh harsatna te, kan nuna thil tha lo lo thleng te pawh hi hmachhawn a hahdam thlak bik hle a ni. Pathian ropui zia te, a thil tih theih zia te, belh tlak a nihna te leh min hmangaihna nasat zia te hi A taka changfiahtu ni zel thei turin nitin Pathian i hnaih tlat thin ang u.